phụ chiang lo mo J.Lalrosanga bung ni na bung khat na lampang kha amasalama karon ti chuak to a sang le nen icon an tel chho dan te anin ti sia khun lai te karon da to a chu thon thu tho ne ya atak be chan tlem te cho om kan ti to kha chu min lo ngai thak sak le vek turin comment a hian a link kapina min lo ngai thak chu sak le vek don nia alangai thalo te khan tuna bung ni na hai poi thu takla taka min lo ngai sak lo turin ka ngen sa cheu ni chuan ka hritlang viau maya Christmas work vet la zo chia lowa lo hrithian donia kum sang ni somni pali nia zoram a start her an piang ta zoram pitar le putar nula le tlangwa naw pang thlenga om hle hle tir thailo tu tlangwal pani ta chuan zain zoram anon oile dap dap mai an thlek na lama mi pui an thle su sowa an ke khai rolin nula an phusuwa wa an nui rolin nu ho an ke ai ve suk suk thin an che rolin no pang anom hle hle thailo chung tlangwal te chu tlangwal na ran ve mai thingtlang no pang nia sei lian chho lo hal khu le tlak deng ni kangin voitam a em ong le a em zor ve to nu tuidam tlangwal le bok tlang tlangwal J.Lalrosanga le lalsang lian aten ni are sa hi irtai kona pakhat na ni zolo ma se thei to pina zai chun zoma program nga ber le som tunga ber ni chho ta zela a el pui ber tai te po duai bik chuang lo an ni pani che to na chuan mi pui anom le le theilo are satan nula du du thin tur anonin tlar dul dula are sa ming sign nei tumin akal na tur lama pianga an lo chang ngup mu pani ber hetiang nga celebrity ang tak takami puin kan nei address thlenga kan copy sup sup hi vanla sailo le Joseph nuwa anom le to ngai lo are sawangin leather jacket chu sang ni somni pali classic laya thom no sak kalber ani chhota zan khat chu aizol veng pakhata zaina muna me pui ji hut thut kara chibai tu tam takara tu emam mai chadang lambi kut nau tak chu ron phar chuak vein RS tin aron aulum loma me pui ti hlim tum le an veng ti tlei tuma thei top lo chu amek RS chuan chu no chu angai sak mai man lo angai sak man lo ani satlia lawa en pola en lo her thuli ti sain a dance move danglam bik tak chuan me pui a han ti phur le
an au chel chu la a ko na lama piang chu an tre chel chu hini mai chu nula danglam le duam tak are sa hardcore fan pakhat chuan mi pui tam lu tu kara chuan a du pa chu a chi bai ve man talo midang an ron zaya zai thiam lar tak tak an ron che chuak ma se an kianga J.Lalrosanga aum ve mi wa mi puin midang an ma mo lo an du chu are sa ni remoi tel lawa tuidam tlangwa satli ave mai kha remoi nen chuan zofa te ar sidang lambik zofa te star ani mek si zai thiam lan la rei to le hun rei fe zoram remoi khovel lo op to tu te le a wat tam tak lo hum chok chok to te zai lai po chuan mi pui lama tangin thom an ron chu le hak thina ming pakhat lamin chu ming pakhata chuan anin lungruala anaw hla toy te chu fu chiang te ti chu ni veng chung program duan sa thlap mani se mi pui ngen na na sat em awangin zai zo to le mundang zai le tura kal tum mek to J.Lalrosanga chu host chuan kaulet lein hlakhat chi nei sak le turin angen le tatlat mai le lama are sa zaya hun trep to mi pui are sa mu chakin an outdoor dol to si veng pakhat zokin an la chu phal si lo are sa fans te lungoi lo hlau reng ani bok nen a veng kal na tur pakhat zok biain aron tlai deuh tur thu hril tang ta mi pui ma avain lan le ta fu chiang lo mo bok chu sa le ta an ning thei lo a fu chiang e mani mi pui an phusu sowa security anin veng zo ta lo nula hawan ron chu ta vakua chut te pom vong vonga trap zoi zoi te tin abianga chuk zo te an kat tanok mai ala re ma security te pon an thathiam chutianga nula hau zinoi noi kara chuan a hardcore fan pakhat chuan pangpar nen zakrut tak chongin are sa chu vapan velea te chuan are sa kutle chunula duam em kut chu ain tongta chunula thinlung chu a trek chok khini ber are sai ro chuan enjui ta nge ati chuang lo mi puyan tam ema chunula chin chia bik tur chuan hun anei lo ani chunula duam takero chuan a pangpar pek are san a zai pa han vei kwal vel a mu te chuan a lom to ka a phur ema a hring nuna a du thu sam pakhat thleng dik ta chu alom tok ani a kor hak a buang lampang fu chiang te ti in chut kai na le a thlak chuan na ngei ha chung chuan a chung rila nui ve ver vera alom tok ti hi mela chuna hriat hlia are sa chu a zai zo le ta host zai tak churon ding chuakin mundanga a zai na tura an nga to thu le thla alak pui thei to lo thu te chu a soilom loma are sa chuan stage chu a chuk thlak san le ta security te chuan uluk to ka vengin mi pui bo boi phak lo tur chuan a kalna tur an ti kuak saka ama chun ko bet thlat bok chuti chung chuan a puan mor chau po dekila kadamang ti ni om hrimin nula nule tlangwal ho pon bang lo ban trok le lo selfie pui trok tu an bang chuang lo te chuan ven him na hnuaya chuan are sa chuak thei sha min a zai le na tur veng lam pan chuan a bike don nge mai chu a khal room le ta cher mai atlan liam ma chuan security te chuan an din chil renga a fence te lung oi lo hlau reng are sa chuan vei nui saka a fence te chu thla in a zai le na tur lam chu a pan san ta ni a chu san veng chu re rui ni mai hian a hriata a zai le tur te tan po chu bo ruak chu nom lo roi tham khopin anung to lova are sa liam to auzui lom thom chu stage sa zai mek out tu te thomain a ring zok tlata tinani ni liam ve hret zelin classic bo ruak a wat chho to hle a are sa te po aizol veng nun le lar tak chal tlanga in loi ranom ve ta an ina chuan mi chi sang anin lu chok zut renga alu ta piak mai chuan camera nen tin ngalin are sa tan pon aton ngai lo thil engkim mai chu thil thar ve kani wangin omdan ala thiam lo hle maya ma se ani chutlang wal har wang le veng watak apuna zirain siam rem zung thaimi ania reilo te a chung youtuber ho chu ma chon thiam thuain a thian le a u te ang mai na enzuya anin are sa chitlalai an chang to pani bera phalngat se chuan azung lai po an zui dul du ngeyang ai kona zo tang khan camera le a mai chu anin ma chon ton rengani bere zing kha chu vot ti takin are sa chuan a khum a tho sana school lama program ana ya wangin tho ui tak chung chuan identify sok soka
aizol boruak wadwing taka zing karni chuak han clear do dawa amit thla tuidam tuala alo lang wara tuidam tlangwal pakhat ve mai heti tak maya zoramin an ngai sanga an ngai sak chu makatia mumang khovela po alaman chin ngai lo ani kamahun ka hrelowa tiang reng hi kani don lo chuwang chuan min ngai na tu te tan thei to ka chuanga a thaber zel pe katumang tin aril ru asiam sau sawa mizo jing zai thiam ati ber mai pu joseph zai ming thang hla ni tin lalpa ti chungai thain a fai fukrat trada a u rin chana chu anei turvel boy puina lo che sut suta jinglama school lan tlozoa khoshana zaina tur anei le ngala wangin tifin asiam ngala ares chu lo chol ha damin a phone chu khoi mela a chiar sen lo message a chan sen lo phone call a han dong te chu alom ema man se an vai mai chuan a ruala han biaka han nui hau dar te chu chaka ama nile nga phone a charsa a len chan wang poa a honua battery full ti bak lo in ziak ngai lo kha chuti tak maya a phone han ringun ta chu nin lamai ma in a hlimpui phian zoka ma se a chan mu mal man don chuan lo wangin a number hriat sa ni lo chu a chang lo le mai thin richol mol hek lo a uin pe nu chuan a program nei na tur lampan chuan an chuak dun nak naka baika chuan in phurin an kalna pia nga chuan autu an tonga din ngam poni meu lo an din chuan thalak pui an tum lenga autograph deal an in zui zat zela wangin an program nei na kalvat wata holea ina hadam chuan tan chuan a thlak lel om berani ares taksa a chaw tong khong to bok nen ma se chuti chung chuan ama ngai sang tu telaka hlimlo mel a chu angai ho lo thung a uang bera tangin atinui le dar thit chuti anga boile in dailo renga hun mangta chuan nula lampo angai sakman lova nula lam line an ngai sak lo thei si lo khazana pangpar pe tu nula khan aresan a pangpar pe kenga han ko zui zeu lai te kha ngai to letin rizai noya chuan lai takin anui le ver thin alom na tuifin riat angin aliam ani ber mai ambial pa han ni mai se tin angai tuwa asuang tu na khovela chuan adu thu samrama alal fa patan chuan lal fanu dum ani ve thina ma se atakramai ro a chawlo ngur choiwal ani sia a thalak chu en vongin thok an la le hal thin chu nula chu thingtlang nula ve tho khopui lama aizon na wanga ania a hun nei chun chu J.Lalrosanga program kalnan amang ve thin ma se tunge ni ti po hrelo tu tlangwal renga boy chu engemo asong solhot na ti in a han ngai to le thin ma se chu ngai to na te chu aresa mu rol chuan boduakin a hlim le veng thina a hun man chu ama zonga in nuam ati pha thin hun akal ve beka aresa boruak al chuan mi mai ala tum lo akang zau tulemo ti mai tur hinia chuti rol chuan larna in akentel haters tam takanai bok nasa thei ang berin an social boya an bial nu ten an star ema wanga khoi chak tok la bolo ma se ama ber hian poya soi lo ema kut em chu ala tur lo trong kam vinin min sang se kanek ngal popang tiril rupu po tlemte an oma fb lama phei chuan tam takan omang a chet dana piak lo ning te anui ringot lo thin rim puile lo khotok po tam takan ombok tlai kha chu a thian pa tai te nen mc kota zain ta chuan nula pakhat khan alo chang le ran to a chocolate le rose akeng rana rs ron kal hun chu a chang ngara zar ko tan ron thleng phei ti hriat atang phei chuan a om hun lo siam rem to a thil ken lai chu pek nge ya tum rs ta chuan zar kot an ron thleng phaya mi puin an ron zui ngal de huma mc ron lut don ta mi pui te chu kau kal le kau kho man ngai lo aresa bike atanga chuk chia chu an ron bor ngal supa nula pakhat po chuan zuk nei ve ngalin ama a cher ve sia an lo nek per le lop thin thok an la hala a thei to pin in rol lu tuma a ku chu han hum ruin a pangpar le a chocolate ken chu a han hum het sawa mi pui kara chuan valu tum amai mi chinga 1 2 3 a chiara tlan lu atum lai tak chuan leilama thom aron ri huka
sang le na ron thleng ti in mi pui chu an tlan ngal are sa bor tu tam tak po an ron tlan let chu nula are sa mu tuma in sang phek mek chu an ron sut lu le top a thin rim lu tuk chu a tap chuak to a thu deuh noka security in are sa chuan security in are sa chu garage atang chuan an ron chu apui ta nula tho trei trei chu muin are sa chuan awa mit sir zewa rem lo chuan awa kai tho chu nula mit tui parol kyang chu loma wangin a bianga mit tui a luang ngal zoi zoya a kwa ngal thlopa are sa chu nui sen senin nula hnunga chuan a beng thek theka tha alak pui ngal chu nula chuan rei tak kwa wong chang ma se hun anga lo ti chiang sia a thilken lai chu pe vata a kal liam no chuan a zuang deuh tar tara anui le vera ama aduam reu si a hlim mel chu lo mu ve tu te tan po chuan mu nuam takani are sale tai te chu an program nei na tura chuan om to in an thu du na an ban vai khat leka po mi pui an outdoor dur zel hi ani ber shok bok por chong khopa Lalrosang ti thom le sang lian ti thom ain rik chok ton seka fence tam zok ni in chu in anin awring siak hi ni ber mai ti chuan buai tak chuan are sa chuan a program chu a mang zawa tlai thim don ni kola herliam trepa chuan an venga chuan ho in classic tlai ni dul rui chu thlira moi atin ain dau dawa avo to ema wang chuan a kut chu a tuai suta a thoku deuh hala ti chuan anin lu alam chu apan leta a chau deuh ema wang chuan in a thlen rual chuan mut ngal mai atuma ma se en chunga paeng ate samson ate le youtuber tam tak an lo om le towa camera nen an lo ma chon le ran to are sa chuan han beluamin an ni hi alar zual zel na pakhat an ni ti sherengin mishing ve tho ania nin chang nei ve thin ma se a mai thalamin a chon ram thina an ni point a chau rim tong zia shein in thlasung takin a chetla an la ani ve thawa ton lai media bi ka chuan rs aya shalkal a ommiu silawani an chu san no chuan khumlam panin a bok thlopa amu hil zui ngal a u chuan a kai tho du bik lawa a u chu chaw ve thin via ma se anaw hi kong engki ma hre thiama a tan thei to pachua thin dasari vel chuan rs chu ron harin aijia chuan alut zuaya nidang ang bukin a fence tam takten an thalak dun na an ron min son le ta sap hloma chung hausinga chuan voin lama a kai thonula duam tak menson na chuan a mitala zar mai a mel chu han en chiangin a veinui saka ma se a kai thonu khaniam ti chu a hre chuang lo thalak tam tak zinga chunu ne nan lak dun na kher chu story chongin a ming chu hlimini in rs chuan a stock zoya a follow ta hiala hlimin rs an a follow back ti hriat rol chuan a khoma tangin zuang thangalin a ding hluaya a phone chu maika mangin fu chiang lo mo ti hla chu sangal an thenom te veng thong lo ngat se zong a tre chel chu ngeyang diamin lom thu va shil ngal message tam tak zinga rs chuan hlimmi message box chu reply in engthil tak an panhi nuna hian thleng zel langmo friends tam tak zinga pakhat le a idol pakhat angve chawin nge thian angin nge ngai zong angin hunin ala shil zel lang chu hun kalve hretin icon top 10 ho chuan December ni sompalia la mola concert an nei dona ta chuan a big taka som pakhat a om tlat chu tun hnai maya hriat ig lamatanga a hriat le ngal hlimmi ani rs an hena tangin somna adong tlat ma se hlimmi chuan rs ma khun reng chungin a somna te chu ati lan sak du lawa private chuan changlet main somlo ma se akal nge tur thule a soma wanga lom thu te chu a soi luama midang ang chuni se anin bianga chu screenshot in ati dar vak ngeyang ma se ani chu danglam tlat an fu dun thei mayangem nge hosma felenen khan an la fu chau jok don hunin a hril ze lang chu zan khat rs concert chu a hotlai hle maya ledar jacket dum hain votti takin atlan thazela a uten hom an tlo dei awang le charity lama an chua wangin ama bokin a holea konglaka chuan tlangwa zurui pali hian
mai tuam chung hian an lo ti ding tlat mai durtlang le bong konin kara are lai takania an dam doi ti na tur du vel chuan are sani ti poshelawin an lo ti boya are saron tong chia chu abai ka tang chuan an nek tlangal topa are sa atak sa chak lo lai ani baka pakhat po ain ne tok pui chang changanga ti turani laya pali ngot main an hual chu a hlau ru hle poisan dila chu hun lai vel tho chuan leather jacket ha pani hi scooty bakman le mt bike in an ron chuk me ka chulai mun re tak mai chu an ron tlan thave me kani are sa chuan khoilet na huna nei miau lo wangin a zaina tanga don poisa chu phorin pe ka tuma chuti lai tak chuan mt le bakman chu an bula chu na ron ding ta chata leather jacket ve ve an habok are sa poisa lo lak tum tu pakhat chu bakman atanga chuk jok chuan a nek thal ngal topa anung lama tanga chupa ron ne kan tum ve lai tak chuan mt khal tu jok chuan a bike chu stand ve ngalin aron tlo thal ve ngal topa are sa chu ron hoi chuakin aron nui saka taite le moi moi kon sa thoron in sui hian an ron fu chu niin are sa po chu chulai an boi noi kara chuan ron din chu an hun nain an pathum chuan an din tlar dala zurui mai tuam bok pali chuan khoi ngei tumin posin la thaso are sa ne kan tum le chia chu lo kun zewin aron nek tum tu chu moi moi chuan maya lo nek suka an ron bo huk tur chu taite chuan lo mu vatin ain kho phai ngal zok pakhat chu tlo thal ngal topa miswal ho chu an rui bok nen an chena wak thailo are sa chu taite lama tlan phai ngalin pakhat zok chu awako abet chata anin ne tok phian thasui lo nei wak lo nen taite la panhian ko boxi moi moi nek thal top pa kha ni khose lawina tluwa alo hlau thong na sa alo boi pui mol mola taite chuan alo sang a ke khan chuiro ngei ronin do phai ngot se chil deuh nuai chuan atia moi moi ala alo boi a tholo ania aron ti ve se are sa chuan a but lok tak chuan angala chuan a chui chora anna tilo tuk chu kun hal a kun lai tak chu a beka tak nek sukin a tlom ngal taite chuan pani chu lo ko betin an ni pon tlom zui ve mai boka an thian pa moi moi nek kluk chun va boi puya ani po ron harin ai kon an ni tin ria chu anin thiam lo hle a ngai daman dil an mai kor phelan tum chu are sa chuan phel lawang mizo chu kan na tlem sia in mel kan mu chuan zanina kan hun ton nen a thalo lamin kan threng palang cheu nidanga hun thazoka kanin mule mayang ti in an mai khuna chu khonti ra du lawa chung miswal pali te chuan an pathum chuan thalak puyan soma anin sual cho chuan thla an la hawa poisa chu tlema zong pein dam doile zulai nante manglo tura cha in icon top 10 hawina an thuken chuan an thla a ruilo te lo poina hlim thei ti in lo shreng donia ti in anin mang tha te chuan an thian thum chuan anin zui hawa lamwala konsa thun tur te soi hawin anin sual dan te chu an soi hawa anin sual lai zai vak hlom si lo kha an hanin sual zo an han soi haw le chia chu an lo bon hlom to ngang mai pathum te rualin an nek luta vela an mani bok chuan an thu soi chu oi lovin an nui kar kar hloma chu zan re rui mai boruak vot tak van zol thiang le moi em in phal doi noya chuan mizo mi pui te star pathum chu anin zui thla hloma oleti kha bung ni na chu ni sela chunjom turan indu chuanin comment lama chunjom le turin in lo comment donia like comment kha lo nu chia tho turin ka som chua chuan ka channel hi mi lo subscribe sak vek donia Sweet love, my